bu hi chapui beraring tu kan tam ema wangin buhfai pawh chi hranga tam hle a atui zawng in anglo ang bokin hrisel na tana an chak zawng le aman po ain thlau zung mai ani hi tun truma hian khawvela buhfai man to ber chungchang kan soidon ani he buhfai zet hi chu a han to khopa kezi khat man hian smartphone thatok tak alei theidai mai CNN in tarlan darin Japan buhfai chi khat Kinmemai Premium Rice chu Khawvela buhfai man to ber ni in Guinness Book of World Records po kumsang ni som paruka khan zialu alo ni dai to aman to hi a hmingthang pui ber ani lem lova chin ani atanga aseng khenga en ko le buai pui a hau tak le dangdai na shim po hi a hmingthang pui hle Kinmemai Premium buhfai hi chu gram zariat somli lek po Japan poisa hian sing khat zariat vel dai ania chu India poisa chuan cheng sang ruka tanga sang sari vel zetina ani chu he buhfai hi atira chuan India poisa chutin kezi khat hi cheng sang kwa zali som kwa parukin an shala tun hnaya ero hi chuan kezi khat hi cheng sing khat sanga vel dain an shal mek kan ril ruwa zona lo om ngal chu engwange heti ema ato bik ti hi ani ome Kinmemai Premium buhfai hi Japan rama Toya Rice Corporation in an siam chua ania buhfai thaber ber chinga in pola tanga an siam chua ni in heng zinga hian loman po lo dong to buhfai chitra kosikari le pikamaru tepo antel achi hi Japan rama bu china hmun zau ber omna gunma nagano le nilgata atanga siam chua ania heng hmun te hi buhfai hrisel le tui tak thar chuan a hmun langsar an ni Kinmemai Premium buhfai tona chan pakhat ni bok chu a sawngbawl hau tak em hi ani seng ani angin an zuar chhuak ngai lova tharuk chung zet an da tha a hetia da that hian atui pha a hmel a moi pha bok ni in an soi tharuk atlin vele sawngbawl dan chi khat buffing process an kalpuya he mi om zia chu a fawai baga buhfaia chakna omlo na chin zong an thel faia he hian buhfai hi atilang nalin a hmel hmang atimoya chakna apaite apai bo vek chuang lo ani buhfai hi han chhum min hian dar thalang ang maina lang fimral maya atui em boxia atui dan hi soifia thiam chi po ani lowe anti hial mai chhum minin amam nal hle a arim tui boxia bong nute hriak a ang titi a ka a hian a zobral riai ani bere te anti le zel bok Toya Rice Corporation hian kum khat chungin Kinmemai Premium buhfai hi box sang khat chau an siam chuaka box pakhata hian iptereu te paruk a oma gram za somlia rit ani Japana chuan chorin pui bera an hmanglem lova hun puya abik taga eyatan emo du sak zong te pekatan emo an hmang ber heti taka buhfai man to le siam chuat tlem ani awang hian buhfai ni loin engemaw changa in tui tuan atana ei tur chi khat mai ani ti in soita ila kan soi sual om lo ve